German drama vana tanga thil danglam takron tlain reilote a Khawvel ponami ramsadang lam tak Emaxe anti mai chuan Europe khomol pui an lua ngala mishing tam tak thatin France khopui pakhat Vardan an la le meka Khawvela hruai tulok le Polian tak tak teril ru hati buai ema kuma vei le chuan Emaxe te hian Khawvel an lak mai an hlo wangani Major William Cagesan newsa an thil ton mek chanchin soifia in Emaxe ho beinan ral thuam changkang tak an mu chuak to ti asoya exosuit jacket ni in mishing chakna ale tam takin atipunga ral thuam thanem takapaya alien so nuai bonan a mantlak ngei an ring Sergeant Rita hian heral thuam mang hian Emaxe tam tak alo that toa anram hero ti hialin an lo soime kani United Defence Force Headquarter London na Cage su avakala General nen an malak zel dan tur soin Cage hian hathil hriatang ang report apenghala chuta General chuan aliens ho beive turin atita thut mai Cage chuan ral bei tura kal ani lo thu soin alo niala mase General chuan I commanding officer pon remati to tin tirlui tra latuma Cagesan halo hial zel achuak tur chu abi teman turin atia tlanchia ta tumlain electricin han lo sok ta shrep mai Cage su army camp pa aron har chuak hlola Sergeant Ferrell nen in muin Heathrow airport a om thu halo shila sipai camp da hmuna han lo mang to ni Case chuan a commanding officer biaka du thu soya mase Ferrell hian indona mun chua sana tum ti hriain athu soi engama alo ngai saklova ral bei turin major ni to lovin private ani to thu shila sipai dang arwala Emaxe bei ve tur te bula a hruai ta ni anni ho hi J squad ni in Ford Grief Kimmel Skinner le Nancy te anniya an card khel lai Ferrell chuan halaman zui playing card chu shremnan ai tir hloma Cage nena Emaxe an beidan tur a hriltani atuka exosuita in thuamin avoi khat manna tur ani bok nen Cage chu azam ril ru ema jesqua tho chuan ral thuam han khoi vel dan chu an la hril thadu lo zui thlona changkang takin an thlok chuak zuia bidang chuan Cage nui so in a omanuam lo tel thlona tanga an zuan thlak nu chuan an chuanna Emaxe hovin an ron kap puak ngal tura indona mun tuipui kama Cage a thleng thlave ta hlol mai Europe lak let an tumdan tak chu aliens ho vabei thutania ma se mak tak main Emaxe ho hi mishing bei turin an lo in ring lok dia ma amal malin an lo that ze lani Sergeant Rita po tuipui kama ron thlengin reivak lova athi ve ngala jesqua tho po rap thlak tak takinan thizel Cage lauthong taka lobi ruin claymore bomb ahum rana chuta abula Emaxe lian tak ron chuakin Cage san halo puwa chila aliens nen chuan han thitani hemi nu hian Cage kempa khan haron har chuak le hlola Sergeant a mungai bok te khar ron langin jesquad bula han lo hruai lea athil ton te chu soifia tumma se tuman an ngai thladu lova indona hmuna letin athi nu chuan hangaya bok aron har chuak le zela Sergeant Rita le an squad te chan tum viau ma se athu soi han oilo wangin an thi zela voi engomozat chutia om nu chuan Ferrell bula hasoi lea athu soi halo oi sak chuang lo indona hmuna akal le nuin Rita a chan chuak thei sha ma se reilo te a Emaxe hovin han ron hual khat ngal veka Rita in ithi nuwa iron har chua le huna min ron zong muang che atia an thi dun le ta ni Cage ron har chua le nu chuan engma thil thlen dan hasoi boi pei to lova
an ti anga omin jet squad azom nu chuan an training lain a chuak rua Rita azong kwal ngal ruai training na hmun pakhat building a ava hmua atira chuan Rita hian halo ngai sak thadu lova mase ha thil hriat le ton zong zong ke chan uluk takin a hrila Rita chuan a chhuah pui ta ni ral thuam an siam that na hmuna hruain Dr. Carter nen a inhmel thiat tira Carter hian hun rei tak mimik so chan chin halo zir chiang to a ke cha thil ton mek time loop a hun kal to a thon kir le a an che dan tur shelok vek thei turin aliens te khan blue alpha mimic an ti mai thi sen hangin an lo siam thaya heng mimic so zong zong hi mishing hriat na thajam ang devin an vai hian an ho tu pa omega an ti mai chuan a lo thunun veka ama anin thlun zom vek ti na ni omega hian blue alpha mimics te chu an zinga mi an thi apiang in hun thlak dang lam theina pawara pe a hei wang hian hun lo la om tur chu an ho tu ber omega hian shelokin indona hian mishing ten ne na an chang thei don lovani omega han tha nge angai ti an hre chiang thokhat tok to a Rita in tuipui kama indona khan an dam chhuah photangai ti soin training anei pui ngala case chuan haru te ti thliakin Rita in aka plum le thina angaya bok ron har suakin training an chun zom zel trum khat chu ke chan hliam na takatuara Rita in thaddu mai lovin a hliam chu a thi puya chuta ke chan omega omna a vuai mai Germany a tui khwana hmuna halobi ruwa atuka Carter va mu in a thil mu an soi hova omega omna hmun chu thlen ngei thei anin bai sayani Rita nen an chuak duna indona hmuna chuan an mason zia langma se mimics ten han lo that le zela case hian Rita hi angai na ta riau mai athilai mu reng te chu hre omati tel tela abei dong tranta atuka indona hmuna kal du lovin bara zuwa ina mase hathil ton me chu atop thei chuang lova mimics ten ron mu in han ron that le ta thawani phur lo tak chungin indona hmuna kir le a voi engemozat an thi le nu chuan Gates le Rita te chuan tuipui kam chu han chhuah san thei ta helicopter han va hmua Rita chuan han tum chuan Gates an halo dang zela Rita hian a ring hlel tatlat mai Gates chu a in puang ta a helai mun hi voi tam tak kan thleng to helicoptera i chuan vai chuan i thidon ani atia anun na chan him sak sham alo tumani Rita in tinge kanun na chu ingai poimo viawa atia Gates an chan dan turawan le Rita hian amison ain Gates hian ama aboi puya hlawa anin hnial boi nu chuan helicoptera chuangin an thidun le tani atuka Gates-an Rita vati buai atum to lova ama in German drama tui khom na chu havapana mase omega mu tur lo om reng lo alpha pakhat hian lo chang rana athil ti le mu te a hria ta hlo wangin in tha ti ratum lo hle a tui hakin hain ti hlum taringot mai abei dong chuan atuka Rita le Carter hava mulea Gates-an omega omna ha mudan te kha soi hovin Dr. Carter an ha device siam chua aron pora chumi mang chuan omega in a hote a thunun theina han ti boi thei abei seya hei hian omega nen a thlen thei mase a device hi halapei fel chia lo thu soya device thapa ngai chu general kuta omin han vala ka ngai don ani Rita le Gates an vakal ngala Rita in pistola tinin Gates-an mimik sau an ne theina man ruwa chu adila a ruwa man na te a soi fia ngal atopa general chu han min theya device nen in khalho ngalin Gates-an amal puya vita omega omna dik tak chu a hre thei ta ni Paris Louvre Pyramid Museum noya alobi ruwa Gates te tlan chuak tur chu sipain lodan an tuma Rita in Gates atha ma in an chet sual pha
damdo ina Gates aron har chuaka thisen an peka wangin time loop hun kal to a hakir le theina kha anei to don lo ti hria in haril ruwa buai hle Rita in aron chan chuaka ma se time loop an man thei to lo wangin mimix ten ne na han chang thei trep to a case chu han be sa kir la in jesquat ho bula achunga thil thlengzong zong chu shil veka omega be turin han puina hangen taringot mai Zana Lovre lam chu han pan ding hala mimix ten han thlona lo bein jesquat hovin han bi te an chan nual Gates Rita le dam chuak dang pathum te chuan an thlona engine la tha chu mangtang kain Lovre Museum a an tol lu tira jesquat member la dam te chuan an dun na hlanin Gates le Rita te museum chunga an lut theita Aliens ho boss ber chu grenade manga tha an tuma mimix ten an hualbe tlata wangin Rita in alien ho tupa veng tu alpha mimix te lo ti buaya tuma Gatesan athi pha a hlo wangin chu chu harem ti thak lo ma ser Rita in Khawvel kan chan him theina om chuna ni hi tin a fopa a kal santa alpha chuan aron zui ngala revak lova Rita a that zui Gates tuya zuang lutin omega omnalam apana alpha in ron zui ngalin ataksa thil zum tak mang chuan Gates avit zui chiama achak na zong som khomin Gates chuan grenade an thlun zom vek chu apina phoya omega omnalama chuan a thlak ta ni puak dar vekin omega thi rual chuan mimix ho zong po an thingal veka Gates acha thlak ma chuan omega thi sen hian haron bo khat veka amit mu po hadum ngal vek Gates helicoptera aron har chuak lola Londona akal ni khani in headquarter kha an wathleng chia tuna chuan thil thlen dan Halloween thlak danglam ta vek mai a thazong ni in General Khan Diusa Perisa bompuak wangin mimix ho han thi vek thu alo soya sipai te chuan aliens dam an omlo en kwal na an thok don ani an beisa Gates avathlen nu chuan jesquat member ho kha an lo ladam veka Rita mutura kalin alo hreto lova Gates chuan muangchangin avapan naya Rita in enge idu anti chuan Gatesan hengtin ma chang lova nungdama muthei chu alom em ema anui deuh var